Inthlan a hnai ta hle mai. Kan sawi ve teh ang. Congress leh mnf te hi ka lo vote ve ve tawh. Mahse, kum 40 sorkarna an chan tawh hnuah kan ei bar lak luhna kawngpui ber kum tin chhe em em reng mai te. Hmun dang chu sawi lo a leng ni se. Ei leh bara kan intodel lo em em reng mai te. Power a ka intodel lo em em reng mai te hi aw. Kan hmuh hniam zawk Arunachal te pawhin min tlan pel ta mek te ka hmuh hian Mizo Christian state ni te hi zahthlak in ti ve lo maw? Heng kan nih chhan te hi corruption a zung chawpin kan pho ro vang. Kawngpui nei tha ber kan ni. Congress an nih loh chuan ka thisen zawmpui te pawh ni se Enga mah ka ngai lo. Kum thum chhungin kan intodelh ang, Switzerland of the East ah kan siam ang, missionary nuai khat kan tir chhuak ang, Aizawl khawpui hi traffic jam awm lohna khawpuiah kan siam ang, Assam Rifle kan sawn chhuak ang, ramri chinfelna tur thuruk kan hria tih te min tiam thin tute lakah hian enge beisei tur kan la neih aw ka ti thin. Kei zawng ka beidawng a ni. Party ka ruihchilh vang ni lovin heng ho ai hian an ziaawm beiseiin zpm vote ve thung ka thlang ta. Kut hnathawktu. Hei ram roreltu tur thlan a hnai ta hle mai a, campaign na hrang hrang leh interview tih te ka lo thlir vein thusawi ni se party hrang hrang candidate te thusawi ka lo ngaithla ve zel a, a ngaihnawm thin hle mai. A bikin sorkarna fawng chelhtu ruling party te thusawiah hian an tih tura an insawi bat ni si, an tih tak loh tam tak hi Covid vanga ti thei lovin an sawi zel a, a dik thui viau a ni. Mipui hian Covid avanga an tih theih loh chin hi chu kan hriatthiampui hle chungin inphen nan tak an hmang thla zen erawh hi chu thiam inchantir an ang ka ti. Covid vanga an tih mek laiin airport siam that leh phul lem phai erawh chu Covid lai pawhin an chawl leh mang chuang si lo. SEDP sem chungchangah ni se, mipuite min duhsak ni se chu Covid vanglai te khan harsa deuh te hnenah tal sanga te emaw han pe ni se tun inthlan hma an sem ai khan a hlu tur a nia, vote lei nan an lo chhep relh zawk em niang? El thlir vel a. Zpm chhung inkhawma Captain Lalrinmawia, Salvation Army, thusawi kha YouTube ah ka hmu fuh a, Kan enin kan ngaithla a, a va sawi dik em vele. Thenkhat kha chuan sawm fuh lo, an inti ngawtin ka ring. A rilru kha tlang takin a sawi si a, thu dik taka sawi pakhat chu hnam rinawm lo kan ni. Vawiinah party pakhatah kan awm a, a hnu lawkah party dangah kan lut a, kan awmna hmasa kan han sawi chhe zui a. Hetiang politics hi chu rawngbawltute telna tlak a ni lo. Party zuan lawr zuan lawr hi chu mi rinawm lo leh hnam rinawm lo zia a ni a tih kha thu dik Tlawng awl a ni. Hetiang mi hi chu party policy a innghat ni lo, ti fuh leh zuan fuh tum, ram leh hnam hruaitu atana innghahna tlak lo an ni. Lo lal pawh ni se, a fawng vuana tan loh ve leh a thawhpuite phatsan leh mai tur tih chiang sa an ni a, rin ngam an ni lo. Hetiang mite a rinna kan nghat tho a nih chuan ram hmasawnna tak tak hi chu beisei lo law law ila kan thlir dik zawk ang, ti Altlau. Tapchhak ti ti ah ka lo tla lut leh e. Tunlai kan politics hi a mak kan ti dawn nge, a chiri sawi thiam a har hle mai. Mnf te chu bjp ui buk, bjp ang a ngaih, kalphung thar zuar tu te lah bjp zawm tur kan tih pawh tai pawng pawng a tan khawh, bjp zawm tur tih chiang bal. Tunlaia YouTube channel-a lo viral ta chuai chuai Lunglei South bjp candidate zawhna chhana te han en chuan Rahul-a lo kal chungchangah mnf leh zpm te chu bjp luhna kawngka inhawnna a ni e tih a sawi. Bjp candidate-in Congress te chu kan thawhpui dawn lova, mnf leh zpm te nen chuan kan thawk ho thei a tih kha. Zpm vote chuan bjp sorkar nan an vote tihna, mnf vote chuan bjp an sorkar nawn leh nan an vote tihna tih hi a va chiang em? Pakima, ITI ramveitu. November ni sarih kan inthlang dawn a ni a, mipuite hi bum thlukin kan awm leh ang tih hlauhawm hlein ka hria. Tuna kan sorkar lai mek hian hmanah khan Chakma District kan hriat ang Tin, vai an tam tih te chu mnf kan sorkar chuan a kiam duak mai ang a ti a, tunah lah traffic jam awm lohna khawpui kawng chhawng kan siam a teuh lo mai. Cheng nuaih thum kan sem dawn a ti. Kei pawn ka lo vote ve a, mahse ka tan chuan beisei bo, kan ram hnukpui thil tha an thawh ka hmu lova, tuna kan thawk kan siam an tih hi ka lo thlir ve dan chuan mahni sum ni lo, central sum hmang chuan pawl thum pass chin chuan an ti ve thei vek turah ka ngai. Inthlan dawna ram leh khawtlang hmangaih thar thut tho hi i hlau ang u, LS Pachuau. Mizo Official Channel in MPF hruaitute a kawmna YouTube ah ka lo thlir ve a, inthlanna thianghlim leh tha kan nei theihna tura MPF te inpekna nasa in a ropui tak zetin ka hria. Chutih laiin ram pumah MPF kan nei lo erawh a fel lo viauin ka hria. Kan fakhla siamtuin mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo a tih angin mihring puitling tawh a ngaih te pawh hi nektu leh nawrtu a nasat chuan ven kan ngai fo thin a ni. Chutiang avang chuan ram hruaitu atana mitling leh puitling te pawh ni se, mipui lam nawrna avangin an tih loh tur lakah venpui hi an tul thin a ni. Chuvangin MPF la din lohna te pawh din zel hi kan ram leh hnam tan a pawimawh tak zetin ka hria, Ellen Ralte. Ka hmuh ve chin zim te atanga kan ram ka thlir ve na. Congress hi an chhe ta thut ni lovin an hun a inher lo ve ah dah ta ila mnf hi heti te hian sorkar tlang leh ta se Zoramah hel chak tak hmachhawn leh khawi kan zuam a tih thei ang emaw zpm mipui sorkar kalphung thar hi hneh takin sorkarna pein an inzawrhna lian tak tak en chhin kan tum CBI ko chhuak lo leh Zoram kut hnathawk ten an thar chhuah te awmze nei thamin sumah chan zui chuang lo ta se Zoram hian beidawnna lian tak nen Welcome to Hell buaina lian tak vote chhuak tihna a ni ang a, zpm chuan pressure group satliah ni lo, sawi a siak lo Zoramin harsatna a tawk zui ngei ang. Ram tha duh a chhangte tha mi. Kan ram tana rawngbawltu tur, ram hruaitu atan mla kan thlang dawn a ni a, political party tinte chuan sorkarna fawng chelhtu niin chuin mipuite hnenah inzuarin thahnem an ngai hle hlawm ta mai. Ram an hruai dan tur ruangam policy te chu sawi mai thin sela a that dawn tehlul nen party dang sawichhiatna leh khingpui mimal sawichhiatna hun atan an hmang thin hi ngaithlatu ni pawh hreawm lek lek thin. Ka ngaihthlak ve chinah chuan Pu Lalnghinglova hmar te te-ah hian a ti tha thlawtin ka hria. Party dang leh mi dang a sawi chhe lova, an party policy a sawi mai thin. Hei hi party ang leh mimal te pawhin-a kan zir tur niin ka hria, Gospel-i pa. Chalfilh constituency huam chhunga khaw pakhat phul lena public opinion poll kha ka lo thlir ve a, chumi ka hmu atanga ka ngaihtuahna lo awm chu. Kan hma lawkah kan ram roreltu mla thlan leh turah hian patling leh nutling thankin pui pui tawh te zingah pawh hian vote tur la hre lo leh kan ram roreltu tur te thlan chungchanga ngaihtuahna la seng mumal peih reng reng lo hi a state pum ang pawhin an lo va la tam awm tak em tih leh hetiang chungchangah hian Mizo te hian kan thenawm vai kan tih mai hnen atang pawh hian zir tur kan va la ngah tak em tih hi a ni mawi mawi pu. Delhi sorkar khuh Kristian sorkar a ni lo nain Pathian thu angin mi rethei tan an ding a, hleprukna leh eirukna, hlemhletna leh thamna, corruption, an do va, dan an keng kawh tha a, hleih an nei ve lo bawk. Keini Kristian te hi hruaitu tha nei ve ila, Pathian duhzawngin rorelna fel chu kan nei ve thei ngei ang le. Bana kaih policy leh tangpuina tih hi thil inang, thil thuhmun angin sawi an awm thin a, a inang reng reng lo. Tangpuina tih hi chu mi vote leina tura pawisa pek, cheng nuai hnih pek tiamna a ni a, NLUP te leh ACDP te nen a thuhmun reng. Bana kaih policy ah chuan pawisa pek tur zat intiamna awm ve lo, pawisa hmanga mi thlemna a ni ve lo, chheva. Tunlai chu lei theih tan hmun a awm e, mnf ah zah tawrh chak deuh erawh ngai ang. Mahse, pawisa fai lo chuan duh suh u, a ba chuan an bat ral sak ang che u, Rohminga MSVL.